hi chuan dam lo te lalpan ti tam theina ape ka po andama chu andam hen ngai lova anna a an thile thina ni kan hriani kening hun kan ro puina tur chuan dam lo te kan ti damanga andam henanga mithi te kan kai thowanga andam hlen to don ani chu vai kan ro pui dona amakati mishing te tel lo hian lalpa hi alo om theimi alo maya mishing du taka siam afa ti a hianin engkim hi alo da fai vek mai alo nia chu wangin khongai na hnuaya i dam lo ten dam na an chan hian an na le a an thile mai thin angkha ni to lovin an mi ta ta mi tuite ka hruk hul sakanga thina om to lovanga nat na te lu sun na te arun ti ta ni chu ta chuan ani kan ro pui ve huna chuan thina om to lovanga lu sun na te hriom na mang an na te om to don lowani chu wangin an mi ta ta mi tui he taksa hi mi tui tla thei trap thei lungai the ania thara vin na ashelawa trap thei lawa ril po atram thei lawa tharawa soina ani lauti kan ria tangaya he troi thei hian troi thei lo na asin huna ati kha bible po chu wangin thina om le to lovang ati mithi te kan kai tho chuan an thile to don lawa dam lo te kan ti dam huna chuan an na le to don lo an dam len zel don chu chu kan ro pui em na tur pakhat ani ta ni nam tin te hi kan la ti dam do na kan chil pera kan hlimate kan tong kam chua ka te po dam na an la chang zel don ani ti kha kan hriat angai pokani kan la ro pui don chau kan kha pui te hi tiang mai mai hi ni don lo kan bo ruak te kan thlai eng kim hi dam na hrisel na ani fai vek dona nalpan min mu tir na sa pa kan ro pui sia tur hi kan kot kher te hi amoi na fai na thiang lim em to don ani ti te chu kha pui thar chu min mu tira achunga tu ma an la lut lawa ma se eng ania rangka chak lung lua che moi thim om lo sual om to lo chu ta chuan in thiang him fel fam kimin i zofa te kan chen na lalpan min din sakta i kan hrisele em to mai ani chu ta chuan ani kan lom don chu kha pui lai lia chuan min din tira puan var man tam tha em ni min sin tira thom no tang hi kanin bel to lo ani avar chuan enge en tir pathian beram kan nia pathian beram note kan nia beram note chuni angin kan eng to dona nam tin te en tu tur kai tho tu tur kan lo ni reng maya chu wangin chu puan var man tam beram rong chikhat chihlang kan ni to dona wangin kan ro pui zia hinal pan khovel hriata min hailan min tarlan atum to ni tikha atoi te in kim lo de min karon soi te ro se